Greg le hi dari te chuan in ti hlim pa a Australia beach pakhata bulsak en turin tui chung lu antuma chumi lampan chuan longin an kalangaya kumu palam to patling hian lodong songin na thoka chorin sanga ko na tura lo bai pui me ka wangin lo hak ri turin a lo shila chupa takar long kapte ni bok chu Greg ate shwai tu tur ani asek chung le a mel ro room ang ain bia ka nuam le a customer handon son po athiam viau mai bulshak kyanga nuam le lim taka hun an man tur thua tiama ti chuan shak omna lampanin long chuan an chuak zui ngala an tumram an pan pa chuan takar chuan sak varlian lutukina abei to dan soin wani thlak taka tal chua thei thole dam chunga tan serlian tak anei pha thu soipa in aser chu entira hi dari chuan sak se chu lo muto thin ma sela chutiang tak chu la mungai lo wangin arap ru hle mai takar chuan sak razinga chengma ula kan thir bom te hi anhim thatokania lau thong su lo ti a an tumra man thlen chuan an kalchan ti tura anin buat sai chuan hi dari chuan a lau thar ta hle mai shak amu phei chuan tui chunga lu chu she pha hlia a phurwalin a hu phur hle mai takar chuan lo tong thamwanin nuama ti tur thu te aron shil vei chiama voitam ta customer lau thong alo boy pui to wangin thlem dan tur she hle ni azai puya alam pui velbok hi dari hlau na chu are ve ta thoya shakin an hwal pu pup kara tui chen chu nuama ti in mitnge mu chu ro puya ti ta hlia Greg nen chuan an bul hnaya tui chunga chengte chu ro pui ti takin an enduna ma se hlimna chu are lo ta hle mai longa lon chole an tum chuan takar chuan Greg alon chhochia chu lo kain achem ti ken chuan a vit thuta shakho e turin anam thlazui ta ngala sin chu in thlakin zefir nula a hun tamjok tuipui kama mang thin alo langa mamo le tur chawin khochunga akal thin ni khat chu dora kal chu ama chia mi tlangwal pakhat sumdong thin nia lang hian a motor chhia thu soin puina lo dil chiama abeidon mel ema wang chuan zefir ril ru chu ala hlia zefir chu zui chuakin tranpui tur chuan angenin angen chiama chuti taka mangang chu zefir chuan khongain a motor da na lam chu an pan nun ta a kalkonga chuan Moses chuan lom thu shilin a minga shila atong du hle bok zefir ro chu in muam thu tak angreng viawa Moses a motor battery charge an nga chung chuan aning kom ngi tran viawa huna kalang zelin an ti ti rual dun chhota viaw mai khwa thim meu chuan khum khata thlan hluamin an mudun der to ni Moses chuan zefir chu amu masak berna tanga adu zong takani wangin duat takin eitura siam saka mase zefir chuan aning kar chu one night stand angleka ngain Moses abula hun manzui ai chuan amun nuam ti ber surf turin ain buat saya mase Moses sa ina surfin da na chabi thinghil tia shi chuaka chabi dang ho turin surfer dang azong kwala chulai muna chuan takar chulo omin ani chuan a chabi ho tira chuti lai tak chuan Moses chuan zefir churon teksa Moses chuan engtikai mo surf dun puya soma mase a reply main toy mu hian nunglama tagin plastic bekin zefir lu chu aron tuam thuta chu mishing chu tu dang nilovin takara bukani takar chuan ni khoshelawa om zefir chu ataka alhangin alonga ashwaya along chunga chuan midang shiat puimi alwin pindan ruk aneya chuti lai chuan Moses chuan zefir chu mu mai in be sein azong kwala ma se motor chia mu zefir thanghar chuan kitna pani ti ain changala alau thongal emem aom na mun tople rim chilutuk wang chuan aluak chep hialani hi dari kha lo lang vele tain alo ladam hlawa ning moza chung chu baketa zunle ek thiar tura ti lueni wanga rim chiani thu soin ngai damadil ngal molmula chuti lai chuan longpin dandanga chuan zefir mangang cherry ngai nom ti taka ngai thapa in takar chuan thila iya zefir chuan handcuff phel theina tur chu azonga chuti pa chuan banga mei cheming lo in ziak a mu chuan chutianga khungbe masak ber chu ani lo ti ein che thiam ngal an thil ton dan soin hi deri chuan felmel taka lang takaran abial pa tha dan ti chu shilta a zefir motor hunna diklo wanga police in an nu son mek Moses chuan a mufua Moses chuan a mel shat pakhat motor ani thua soingyal na a soibel turani tleme mawangin police te chuan motor chu laklet an phal saklawa tlan chwa tuma be line zefir chuan hi dari anu ngaya tabri shat chuan an pani in an chanchin te anin shil dun ta a anin kom chhotan ta a chuti lai tak chuan hi dari bra a thir om chu zefir chuan mu in handcuff phel thei be sein lak chwa tuma ma se chuti lai tak chuan takar chu ei tur kengin alo luta hi dar chuan a ombor hlia chungin takara intur loken chu in pop
mase chu chuan takarangai ti thalawin Zephyr lam chu hoita a ani po chuan lo in thoya chutia an shat ngai lo ngai thataka anin dun pop chuan rin hlel na nei tir ta zoka Zephyr bula chuan thu in Zephyr bula chuan me chewai sin tak nia a sha thote a shilwama until in kha mutna dam doi chak tak te la lo ni he dari chu a chat thangal top maya Zephyr po chu taksa zoi to lia abra thir ken a thlopal chu takar chuan ron mu thoya charsak pa in shomu nom tak en torom thwai tur tho Zephyr chu shila he dari chu sakho e turata na pek atumani shakrwal chu thisen manga kowin anlo thlen hun anga ka shakrwalin along bul nai anlo thlenga mu chuan he dari phwarsa da chu khol mangin achoi kanga he dari ril ro chu har fim vek to takar chuan video a engkim la in he dari chu timu nom zwal turin awak wak turin a shila he dari na twar le thisen chuak na sa chu takara chuan munom ti takin a thlira tui chunga shakhawin hi dari taksa an sele anin chu kwal chu takar chuan rap na telmi alovin alo enreng hi dari thi nu chuan takar chuan Zephyr chu a huna thlen ve trep to thua shila riluna taka a thi hun nga ka Zephyr online takare ro chuan a video siam thar chu lomin ama in a hlim hlea hi dari anga sanga pumpui chunga anun chu top mai tura suang to chuan Zephyr chu hlau thong hlea chuti lai tak chuan takar chuan uluk takin hi dari sam rem khomin saranga athuna hi dari thi lai video tape bula chuan da a chuti rual chuan me se sam tam tak atlar phei thut chu lo langin hi dari chunga atiang khami tam tak chunga alo ti to thin ti a sha theini cassette ruak la in Zephyr ming azyak ngal bok ei to le in tur kengin Zephyr pindana chuan lut le ta a mase Zephyr chuan athil tum chu sha in alo pet buak sak vek thinri man hekin takar chu alung oi mel phian zoka achan chu Zephyr chu a hwai sinati a shakhawa swal le thun chu ain chak to ani shomu nom tak nei thei turin ain be seya Zephyr chuan takar chu tongkam chetin renga an khumin an chia lo a mase takar chuan thinri mela pu ei lo Zephyr chu sanga pumpuya aum to don wangin loin buat sai turina shila ama loka bucket khaina chu ti chia in manin ve na turasiama zana lo ni chuan takar chuan mutna dam doi chu abuat sai le ta a Zephyrin ein do lo wang khan amu hi lai chiwa tuma mase pan nai chuan Zephyr mu hi le moti chuan aron be thut takar chu chuata atlu a uluk taka pan nain takara cha bi pai chu la a han kaf chu phela mase pindana chwa san main takar chuan aron zui mana rang takina tlan singala mase takar khan achiu man wangin ataksa chu zoi tran ta hle mai long control na lam chu chaw tak chungina pan luya a the anga rangin tran pui tu ko watu mani luhai le chaw chungin an pi alonga mu chu aw wak waka mase omzia omlo takar chuan aron nei chil zela manin ve na tan takara camera chu alek kanga mase ron nei chil chuan a camera nga ilut emem chu tuya atlata a takar chuan a camera chu ui takina en vongwonga chuti lai chuan Zephyr chuan an pi a longding panin ain hle uve mek thunga mase damdoi na tho chona sa ve zelin a chaw tak zet to a taksa chu zoi to hlea atuka chuan search and rescue team in kar kha chungbo to hi derite anzong lai chu mu a chu chuan Moses a hlo na chu ti zualin asta ruk emem nula chu kidnap ani lo puin tuya achi swal palani ringa beidong do lovin wantang CCTV footage en theina chuan luta uluk takina en tlukluk Zephyr kar amu nu loka trak pakhat lo tan chuan amita lata chat mai anen chian chuan chu traka shak logo omle Zephyr cell phone nu chha box si te chuan aril helti rutawiawa Zephyr chu kidnap ani ring hetin chu trak nei tu pa chu arubo tu ni in angai mi abok chu kar mu theina tur chu azong zuya takara longchol na lo le chuan a boss chuan nupa shwai chwa te kha police in anzon mek tholo shila mase takar chuan uk sak lovin dora pan ngala a camera mamo angchi azong hala Zephyrin a paisa camera angkha amu thei mai lo wangin ado thei to lo lea longchol na muna thlen chuan Moses chuan shak en tura mi shwai thin longchu a panding hal chat chu mun chu re ema wangin Zephyr chu film khur takina zonga engomo chena zon nu chuan cherry ni om taka shita a chunga lu thlak chuan Zephyri phuar bi a lo oma mu chuan a thin lunga na zok mai Zephyr chuan thil engpo a hen kaf ti se thei tur zong ha turina shila mase chutia zon lai chuan takar chuan Moses chu aron nek thu thuaya takar chu palian si a Moses nen chuan tha a anin ne lo eme maya
takar chuan a the leng hne hle na chungin Moses chuan a swalet ve tang thawa takara boss lo lang thutin Moses chu ruk roi moti a anung lama tangin aron hlap thuai chuti ruwa chuan Zephyr mangang auri chu a shanghala athil ti chu sha chua adu lo wangin takar chuan a boss chu that tanghala new bull shark omna mun panin along chu chua pui ngala Zephyr chuan Moses chuan angai sak tak takarin lo baka aron zonzui po lo be seilawa chutian in biak lai chuan takara chuan along chu ti ding thut a show nei na tur mun tha mu chua tharwanga lo ni alonga alu ruk wangin Moses chu shem ma sakatuma Moses chuan tui chunga takara boss ruang sha khoina an e mu chuan a hlau emema takara video collection zinga atel ve to mei don ani mel Zephyr chuan Moses chu ake ti chimi alo turina shila ache chuan sha kho a ko don ani Zephyr soyang chia chuan Moses chu chemi alawa shak laka chuan a himta a ma se takaran sha kho hipna tan Moses chu zai thi in athisen chuan sha ko khoma tuma ma se khaina ati hniam le ma che in an pia maya he de rizong tu te thom le helicopter thom a shita a sha chu ani main amitang pani te chu athuk rumana Zephyr chuan chwa dan tura lozong ve char bok akut chu an na thum to mai apia maya Moses a thisin chuak reng le chau taka mu chuan Zephyr chuan chwa theina turani pho chuan ti in akut zungpui ru chu ti tlia tuma chuti lai tak chuan takar chu lo lut thut an pani chuan in tonin takar chuan ngei om takhian in ko vesia chuan in me lo tak an ni thote soya Moses chu mi panep takani ti in Zephyr ro me che huai sen takani thochila achwa don chuan zan in chu I hunani ve to loin pu achang che ti in Zephyr chu shila henka fatanga akut lak chwa chu atum chunzom le ta a thelo chuan Zephyr chuan akut zungpui chu se bun atum ta a na taktuar ma se chu henka fatang chuan akuta phor chuak theita ni munna damdoi siama abua ema wangin Zephyr chuak ti takar chuan a shelok lawa aom lo ti azum mu meu chuan akut zungpui le bet se thisen kai noi chia chu zukmu to a ain rin lo line Zephyr chuan ponlama akal khuma ma se longani miaw wangin chwadan tor shele zelsi Zephyr chuan longchu beach nai bera khalthena tuma ma se longchu Hmawk tuipui Hmawk kara chuan fair adap fuwa chuti lai chuan takara lo lang vele chia Zephyr chuan manin venan a fair ken chu amana ngai le si longchung lama lon chawin tuya azuang tha a luikam lampan chuan ain leu tangala ma se takar chuan longleng manga ron zuin Zephyr ke in le rap chia ti chuan takar chu lo thleng ve ngalin Zephyr chu man beta aka hu phui saklat Zephyr chu thom chwa theilawa siamin ni khoshelo turin asoi sa a along lama a phurlet le ta ni shak e turin Zephyr chu akhai kang tawua Moses chu lo en turin chera a thutir bok shak war lian tak long lampana local chuan anmeng zaw ngal kok vek takar chu aphurin chu sho chu amunom theng ber tura video la kwala tuma mase bul sak aron telve chuan takara chuan anot kyang le ri a chu hun chu rem changa la in Zephyr chuan shak pani te bohlan chuan inven himdana lo zong ve a takar chuan sak war lian tak chu zongin aril ruwa kole dan ringot a oma Zephyr che dan chu engma ngai ven lo chu shak war lian tak chu tun ma a ama beitu sel lian tak siam sak tu ngei khani Zephyr chuan tui chunga chuan sak war lian tak chu mu a akota tanga thisen chuak chuan koma se shak chuan ron be mi alo takar chuan uluk taka tui chunga shak mu tuma en lai chuan Zephyr chu hnunglama tangin longa alon kaya manrua zong halin takara sak zong lai chu anunglama tangin fei chuan akapa tuipuya atathlazui tangala shak war lian tak chuan lo se ngal chatin atak sachan ve chu ase thlanga lok mai a camera ngei chuan a thidan rap thlak tak chu alo la record vek bok shak chu a le uson ngala ma se takara taksa a feila tanga shuin thlung chuan Zephyr chu tuipuya chuan a pot thla thuaya Moses chu chil hain Zephyr chu achan ta ni nei chia a thisina chuak nim bok nen a chawzwal phal hia a hun to pathleng nia sha in thitura ain ngai ngal miani ma se Zephyr chu lo lang hlolin longa chuan alon kai ngala ni khoshelawa lo om Moses chu buai pui ngala chu tlangwa chuan amangai tak zetani ti she thiam to in thilo tur chuan angena abula namchung hunman adu thua soi chuak hiala Zephyr thil soi chuan Moses chu ti chak tharin aron har chuak le theita ani